tha lo ni reng bai nun mo ya fa nai mishing tharau hian an thi nuwa khovel hi chua san mai lovin rei tak khovela hian la cham thina moni ti thei tur hian thil hi a thleng ve fo mai hei hi enge om zia niang tiro hring chan khovela tang hi chuan a chu chua zo me usi lovani tum khat chu kumli kumnga la eliam to ang lungphunna kan kal tum hian khotwal tlangwal te jinga ka thian hnai vai deuh ten pupopia hian atlangwal line thil ton lunglen thlak deuh mai makbok si anenia engemo alunglen chang hian ngai thlak cha kom to ko lekin soile suk thina an kom chiang la zo chu han tum chin te a soi du ni pho chuan ngai no meeting utang ma se tu bula ma hian a soi du zen zen lawa akin chang chu soi lo a thoi tham engemo lai te ba khi a soi thadu ngai lo an tia engchung change te ka zo lain min hril thadu lova beng ti bir to lek chawin min hril du leka chuti nana na chuti in pupopia komna hun rem chang chu ka dabru tangar ngar mai karin lo deuh main anila bek chuan mi chu alo hriat ve to wangle an khua ka cha me ka ni ti alo hriat ve wang chuan min hmuwa ti ti pui turin mi chu alo ve ru ve reng bok alo ni chutianga in ve to nana na chu in ton hun kan nei ta chuta chuan I thu ziak hi kalo ngai thla ka kalo chiar ve thina wangin ka thil ton makle danglam angreng deuh mai atong tu tan chau lo chuan oi thei chi po ni lo tun thlenga kalungna ti leng veng veng thin tu hi I o emo oi loimo hril che hi ka chak la thina ma se eng tik khotika ma hian nang ne na ti ti na hun nei tura in mu tikle tu khum mu ni hi om ngai donin ka hrelowa chuti line be chelo khana kan khuwa iron zin ti thu mi te ka tangin ka lo hria chu vele ka jong ru tangar ngar che ni ka tong fu ta hlo chea min ti tlat pe ka ni chu kei point thil ton mak deuh mai nei thu mi te ka tang ve ka ka hriat thu le zo chua thei ani no be se ru tak chunga ka ve ru ve reng thu ka hril ve boka ani chuan thil mak takani he thil ka ton hnuah hian sabrama thil thleng pakhat ka tonang chi deuh tong hi ka hrefu ve maya chuta tang chuna nia ngoi bo pui lo karil ru ve tak na chu ram shana mi te ton ni jok ma oma moe nia ka tong mau mai sia hatia ngai tu thui mel tak mai hian angoi wang wang mai bo ti chuan an kom thlanga ri nim kunga thutna siam duai muan lam chu min pan puya chuta chuan he thil ton hi min hril ta ni heta ming lang zong zong hi chu ming dang ka phua vekania a chan chu engemo thil bi ka thup nga ya oma wangin an ming le an kho ming te mun ming te hi chu thupa that jok na lai om tlat maya chu wangin min hre thiam hlom aniang chu voi khat chu tlangwal thatlai le zinvei wa nuam ti lai ni bok nen mual hoi khuwa kan chung te in neina kan kal veya chu khuwa chu kan khuwa tanga kem za don la ya hla niya thingtlang khuwa ve tak mai niya thingtlang khuwa rau rau chuan kholian pol takani ome ramboi lai sipain an thut mun ania chumi tuma ka thian no tun thlenga kalungna ti leng veng veng thin tu chu ka tong ta ni khatia in neina hma kan zin kha kan thlen lima hian akal ho zinga keima deuh chau chu zu in thin kania a hmuna kan chung tela zu han ina boi kual chi hanom lova khotlang le ko sana in mang em vek an nia chung ho nena zu dor han zo duk duk chu talfiak omna zot luk hial kanitona chu wang chuan choi ma han khiat sak tur ka zonga arukin keima chau chon ka chuaka kholaya te chuan thian thar ka tonga du in ang thurwal pui tur chu anom mayang tin kar ko chu atop ringot maya chu khuala chu ka voi khat kalna hani pialama kholian ve tak mai nia kan thlen hun la kha tlai kho thim don nai to ani boxi awang nen a kho thleng om dan tak nial po ka hre thiam ei lova ma se chuti chung chuan ka zu in chak lu tukin mi chu atorna to boxi nen kholaya chuan ka vei mai ni khotwal mi te chinga ain ve chi om mel han than chatur an hnara emo an pianga emo chin chena nei chin ka hmu hu mai lo wangin kami hmu chhun tela
zo sual pal ol mel deuh thuaw an ni zel hloma tumala chu ka thil zon om ka han zon ngot mai ngam hlom lowa ma se benge seirun dung tin engtika imo chuan zurui tu te mo hmu phu ken be sei tlat maya chutianga kholai be dong ro deuh to ka tei lai chuan ka hnung lama tang hian nula ozang khai de mai pakhat hian thiana kha zon nei van ang ve pui theina che ka neim tin meron aw la uri chu ka hria chu vele ke mel hriat pakhat po nei lovina chutiang meron aw tu ka han nei le min pui hre lo tak tongkam ka han dong nol mai chu kalom kher maya ka hoile dual chuan thian nu zon chu ka nei lom ma se ka han tia ka thil zonero ka soi ngal ngam mai ri lova chunu chuan enge ni zon I thil zon chu min han hrilla ka pui thei mai thei che nia tin polai takin ran bele ta ke chuan mi khwal kania in khuwa hi ka voi khatron kalna nia zu ka in chak dewa ka zonge ka tia ma se zu zorna in om reng ka mu zo lawa nei hi za la ka po tum boi to lovin ka chang ta tong mai ani chuan khai zu te zong ain mi te ka tanga kan hriat du dan chuan kan khuwa ai nei tuile nei tha khuwa hi anum kher nang le local ro min zuila I du tokin in theina tur kalo ko muang che atia adin na mun thim de uri tang chuan ron chua ka chu thu ka han hria chumo kalom lu tuka mi khol mai mani la a mela thain adu omreu box inen chutiang taka voi khat in huna kalaka a han thaim e mai chu zudor thleng chuan min poro po ti sela lungoi takin kapo thleng zak du hi alang chu chuta ole ma han ruaila ka zui don che nia ka tia ti chuan kanin zui ta nak mai ani chu khomi ngangani boka kongchina hriain komkar khoya emo minlo kwal pui hrep nuwa infel file nuam deuh mai kot chu kan thlengta chuta chuan heta hian I du zong chu omang zukalla pona hian kalong nga kangche ati ta dai mai le keila chuan hre thiam lo tak mai hian abul min tran pui to a to po min thlen pui lo ang chu kan ti hrama ma se ani chuan kalo kalarem ve lo min hre thiam ro chung ko fel takan nia ni khwal chein an lo chei hau lawang che min ti le a chuta zet zong han nor lui viau chi nin ka hre to lowa keima chuan zu lei tur chuan kalu ta nak mai ka thian chhar tharina min ril lok cha ang tak takin zuzuar chung kwa nia moi po ani lowa an felin an zawem ema mi khwal chein min chei bol box si lo nen a hmuna chuan ka du khop le kaina ka chhuwa sam zui le ngal maya zu hi kain ve takna in ka zu chak hi na ve veu ma se roi khop le mani in thunun theina lo khopin ka in ve ngai lowa hemi tuma po hian chan ve chau kaina ina hon tur po ka leibel chuang hek lowani ka zu in zo pona ka chhuwa chuan ka thian nu chuan melo langa ka reng chu lo ni akiang ka thlen ve le a chuan I du khopi hmu mo tin milo chhon ngal war maya ke chuan I chunga kalom tak zetani nang chu om lo lang helai hmuna kal chu soi lo akong tak ngial po ka hredon si lowa tin lom thu ka han hrila ani chuan lom thu soi ngai hlei nem he tiang te chu khotual mi jok chuan kan ti tura lom alo ti fel then maya ngainat om tak hian a khideu sek maya kadang chu ani ti der mai ama khop mai ka hmu tir phat atangin ama khan be ngal na riau kaneya zudor om na hre tak ma ni sela ka za lo phain ken niam pha hau chuang lowa ti chuan khokong chu zoin komkar khoi mo chu kan zo du le tanta kalpa chuan kanin komin kan thula ain ruala kan kumla ain za tok velin kan ril ru po ain chen mel viau maya ane na chuan zu hi in ve ngai ni tinge I du thu hi I soi mi alo kan pahni kham khop te chu ka ngai tu thei renga sin ka han tia ani chuan ka in ngai lo ma se tranpui ngai mel taka yom ruk ka mu khan ka thir liam ngam ngut thei lo che ni bermaye ti chau min changa kongpui kan chhuwa hnuwa po chuan kan la ti dun zela ma se mi kan kalpela piang mai chuan a khotual mi zo ka kara an khonulan tangte mela mulong mai la
mual hoi khonula kher chuan a hmel thaber hani lo poin a thaber dot tu ai poin a hmel chu a thazok nge yang ti khopa hmel tha le dom chu khotwal tangwal te chuan thik thua wang tal poa han fiama han biak zau pon nei lova kalpa kan ti ti dun mol mol lai chu kema zok chau chumin en hung hung thina makti hmel do hian min kalpel vele mai zela karil ru tak chuan khofel takan ni don hi anula telaka an thik thu chelo e mai katia ma se aruk tak chuan khati hun lai khan khotin ti theideu thowa an tlangwal ten anula te ho antina mi khwalin vel an to pha ho na po ania wangin ka thlangam chi lawa ma se eng em thleng lovin kanin pel fel vele mai zela nakin dewa chuan hun pakhat sontlung pongang dewa mual pong deuh thar kiang kan thlenga chuta chuan ulai chu ading deuh chat mai tharon chuak tir sen phut mai chu thlir wang pa hian chob te po ila ei om silawa iril te po tram to ang cho te han ei phutla zan lama income le te du ni phut chuan helai hmuna hian kalong hak don chenia ati fi afak mai kei chuan e khai thian nu thian fel le ngai nat om deuh ka tong cha dar kar khat emolai chu kanin kom to na in I hming le I veng te in inom na te zona chang reng reng che kalo hre hau lo cha ka ti palani ka thian char thar hi tungi mo hming ni ve chi ale kei hi lalram chhana kania popi ti min ko thin ka han tia ani chuan ich oi khama income le zel te ila du ni ngai chuan chuta chuan ka hming le kan chung changa asia du ang zong zong chu ka hril don chenia min ti let hlau mai anin lam ni om chu min pan san zui ta ngal dai mai bok chuta zet zong me chein du ve tok tak ati to lo china nor lui thai mi lo le adu to na ero rin tlak takani ti ka hre thiam ngal maya chuwang chuan akal liam tur po chu uwa zuya wa bek bor kwal vele ai chuan zan lama hun lom le hlimom taka man poi chu afin thlak jok do na ka hriata wangin man mo takin choi tur chon ka ho zui ve ta ngala chote ka hanei kham me chuan dar sari le achan vela ya lo ri to chutiang huna chuan ulatan hanlen chhona hun po nia ka hriat to lo wangin ka thian chhar thari chu hule chak viu maila mino ngak be dongin mino ho san le dai tong ti chu ka ngai tua ma se ama kha mirin om le arul ru het tak po chi nia ka hriat deuh thata wang le thutiam tu zo ka nia wangin a thutiam a adin tlat ka be sei dewa chu be sei na chete chu tinung tlatin milo nga tiam na lam chu kapan le ta ni reilawa chuan milo ngak tura ain soina mun mual pong bul chu kan zuk thleng thathuaya ma se karin le be sei ang ni hau lovin khanula tu om le mel thazet mai hoi hom na le ngai nat om box si khan a thu tiama ding lovin chu hmuna chuan milo ngak hau lova a mel mu tu reng reng la om lova chuwang chuan kalung oi che lo le karui lung puam deuh chu ti taw ti chuan ka ho le mai turin kain hera kalmai ka hantum lai chuan popi hoi zaw ve deuh la chuan kalong ngak reng to chati hi imu mai turania kha min ho san le mai tu mem ni aron ti dam thuam mai le chu ka hriat chuan o ka hriat to zong zonga moi berle ka thinlung chungril bera thlenga min ti loma min ti hlim tu ni ti ka hai holowa chu ka hriat dual chuan ka thinrim na zong zong ka da thangal vek maya engkim mai chu amoi thar sur ni hian ka hrele ngal ka voi khat mona mai mani sela ka thinlunga hian acham ngal veng veng ni te hian ka hria chuero rel ru chakluat wanga ka hanin pu deuna rel ru chaka wanga thleng thei ngot ani lo tiro ka hre chuak le thuaya maktina hlirin ka khat chu hani hot to mai alam hoi nui deuh sang chung chuan helai mun hi kalonga kang chei na mun kha ni sia helai bak mun dang kha mitina mel reng reng to hleinem tin ka thiam tho chu ka han soi ve ngal zata ani chuan nui deuh kar pa hian thiam lo chang tu ni chu I hlau hle mai tiro hei hi nia hringlun zeril takara min ti za om lo tu le ni thin chu a han ti dai maya kei chuan hre thiam lo taka ka deuh hau chung chuan engtin mo ka han ti he hoa ani chuan a eng ni lo ve thiamin chandu tlat na hi mihring thinlunga bet ve rengania ka ti ni chu ngoite kanin kom don chawa in nial nain bul kan tran mai don tiro mun nuam dewa ka hruayang che
chuta chuan ka mingte ka veng te le kanin omna te ka hril dawn che nia tin min kaya an khuatlang nuam tak mai puiloi tlang an ti lampan chuan min kalpui tanal nal mai le tlang kan chuang chuaka tlak lamwal phat nuam em maya chuan thuam riat kung tar lam thlipuina thon ngun em awanga thang theilowa kung sek tang maya in her deuh fuat mai zaron duai mai buklai si chu alo mal din ngak maya hanen reng hian chu thuam riat kung mal din ngak mai chu akianga thing pakhat ma ding lo le ading mal lar mai chuan a hmutu le thlir tu mi ta tang chuan a khua har mel ngoi hena hriata ma se chu kho harna chu a thlir tu thilnunga dai om thong sin chu wangin a hmutu chuan a hmu kho har zo ta zo kan ni ti ro ngai tu then chu a har hle ang loya chu thuam riat kung maldin ngak mai lampana in kai dun riala kan kalpa chuan karil ru chu hriani om tak hian khu thing kho a khua harang nge a thlir tu thinunga kho harna atu sak zo kang min han tia ke chuan ril ru le suang tu na te hanei ve ni ngai chuan kho har le lunglen ngoi chang te zong anga ve ngutin karing tin ka changa ani chuan ani asin thil siam dang ten bani na jinga ka o ber thin chu kho har na le mal na poina chim boi phak lo huna an leng thei bik la thin he ni atia ke chuan ole min tiang to angin tungei ming ni vea engtin nge han ko che chuan adot lea he kholian taka hian khoi venga nge I chen ti hi min changin min hrilla ti chuan kanin thian thana bul pui chu kan jam nge chhodon nia tin kan ti lai chu kan pochat deuh tong maya ani chuan iwa han man mo em ve ente thla poina chhuwa tira rong sen pola thla kim lawania baka mani chanchin soi tur chuan han ha tam deuh CI photte po kan mo masavia ti pain ngainat om deuh mai hian min ngeng dal maya alu thing nar chung hian hlefi mina aron chem zonga asam choleng siang mai hoi mam pain miron nui deuh se thin boka chutiang taka ka hoi khat muna ka thinlung chung ril ber thlenga min fan chuang ngar vek thei khop zun khoilama tanga nei le don big nge niang ti ngai tu lo thei lo khopa thinlung chung ril ber thlenga min phuar betla thei tharui chak le magdangnam tak mai a han nei big chu makti lo rual ani lowa kain rin man main ka chung ril ber thlengin azuna chuan kalo oi fel der to alo nereng mai chuwang chuan alal zok le thunai tu zok ni tur om tak hi thasuya phei chuan kane po ek lo tu laka chuan boile chia hlo ang lek boile chia hlo ten an pi le pu te thu nga ka in ring renga an lo chang reng thinang hian ka zona min chan hun tura po chuan a hriat lo karin a thu lo zoka ka lo tang fel der to mai ka hadam to tia hadam hun chu ngak lel ngoi ringot mai kania chuang riat kung hnuai chu kan thleng thla thanung puak zonga tlak lam hoin chu chuang riat kung hnuaia chuan in serial in kan han thu du na kum tam tak lo in hreto le in ngai ton taka hun rei tak lo om to ang maya in po in kan soi chua du si lo in ngai nat na tharui mak tak chuan kan chung rila chuan min phuar bet dun tlat hi ani ber main ka ria he thil hi eng tianga thleng thei nge ni ti le he tiang te thu taranga a han thleng chop chel rang lu tok hi chu kan pahni bak tan lo chuan hriat thiam thei po ni lowa ke ngei po hian hriat thiam tum vio lo pheilang zong ka hriat thiam lo le zual vio wang le chuta rei vak lo in belawa kan thut ngoi dun wang nuwa chuan ole izona chu ka chang to ang cheo a han ti dam thluam maya a han chole data chutianga chol data thoka hanlak hal lai te chuan a minga hriat chak lot na chuan mintur et nin ka ria rei chu kalo ti man lu tuk to ni ka ngak chuak zo lo mo yang ti te thleng chuan ka ngai tu man vek maya chutiang reng ka thil hriat chak nai na mian tur nat le man mo reng chu kala nei ngai lowa ka tong le ngai to hek lowang chuta thoka hanlak hal nuwa chuan ka ming chu lal sang luri nia sang pui tin ko thina chan ka muala khuan kanuma fanumal kania ke chau hi kanu le pa te fanei chun kani adang hria tu ilaneim atidam le thluam maya ke chuan chu tuna tan le kan hoi khat in huna tan chuna tok reng rialom ming moi le ko nuam takin ya
ka thei hil thei ho lowang tin ka changa ani chuan ani le ni lo angin a phok karon chua an ko dot na che kha koite ming ang thina nia kei point ka thei hil thei ho lowang che atia anui kar mai bok chutinga hlim de mai kain fiam ton ve lai chuan engwanga nula mel tha tak ni si bial pa te po nei in leng te po nei om tak ni si a in leng te mo a bial pai mo koma in a tap tom mai lowa zana chuak wak dai le voi khat po ala mola hriat ngai lo mi khwal tlangwal tunge ni po ala hriat ngai lo achunga engrel thalo nge put theyang ti po ngai tu ami lowa lo na le timna engma nei lowa mun fal ber mai an zui ngam tlat mai chuan ka ngai tu na chu article thui dewa aruk tak chuan ngai that lo na ka nei dewa engemo min mola min vial tu ka nei ru deuh tlat maya ma se chuero alaka chuan ka tilang chuak du lem lowa antu omna le ngaina tomna chu abu kari zo ka wangin chumilam chu ka ngai tu thui du lem lo ma se chu ka ngai tu na le suang tu na wak vel chu min hriat pui ve ni om tak hian popi nulata na zana han tei chua le mel hriat ngai lo mi khwal tunge ni po la hriat lo engang mi hring ril rupu nge ni po hriat lo le ngal voi khat ton na hetianga ka ngai na chele ka kom ngai ngale e mai che hi amakiti viau wang tiro makti viau mala ka dem hau lo che nia keipo ni la tlangwang in hetianga ka mi khwal na hian nulain milo nain milo kom hal bor sela chu mai po ni lovin mun fa le tu ma omlo na muna zana le ngar min han zui ngam tat selang zong ka ngai dana dang tang ma se heng zong hi chu ka chung changa engma hriat nei lo wang le mi pa tha tak ini ti ka mu tir phat atang che ka hriat awangin ima ka in lan ngam chawani min hre thiam hra mang cheu hatia ngai tu muk tak nei ang mai hian thlaingina achun pot phut mai tlak lam phai kuam champut mai lam chu kan thlir wang mai athu soi top lama achung chang engma hriat ka nei lo thu a han soi tel zau khan ka ngai tu chu ati thui le peka karil lu te chuan henula mel tha le dum em mai hian eng thon thuruk nge alo pai pon reng anga eng thila nge mo achung chang han hriat bel cha kom dang om zelang o tin ka ngai tu ro rau to mai chuta sangpui nang ang nula mel tha le dum hi chuan ngai zong tu le ngai zong te po i nei nge om sia zanin chu chung ho la ka tang chuan ibiru dai mai si nen ibiruk pui pa hi min hriat chua vai zongin mi khwal bel chak hrim an tam don sia mian mu mal put ho tur loi po nei lo hian in khwa hi ka chua san mai ang ti po ka hlau hlel lo ve kan ti fiam za peka ani chuan chutiang thil chu thlengdon selang zong kholaya kanin zui lai khan an ti doi tong chu mana voi khat chu isoyang hian ka kianga mi pakhat chu an vel to takasin ma se nang chuan chutiang chu iton ve lo kha itong hek lowang lau reng su ti na thu tak riau maya chu chuan ka ngai chu ti tha dewa ani laka an thik thu chia wangin khotual langwal kut ka tor pa theidalaka ka him ti chu kein pom thei ngal mai bok chutinga kan ti dun chung le kanin chai fiam vel chung chu mit khap ka lek angarei lo ni maya ngai mai la chu ka thak hlel lu ta wanga akianga ka omdin lo nain ka thinunga thu nei zelan tir tu ani tiro ka hailo wangin thalel viau mai la zan chu arei ve zel mai sinen zan rei tak thengnula panumal le ngal chutiang chen an leng chuak chu achung te chu an ngai a thadawang ti ka hlawa sangpui hei zan rei mai don sia naktuk lamatan kan hun manam chu kan ta mai don em ni ang ka han tia ani chuan ani don takmo hunin om zia nei lo na rama cheng tan chuan hun hian lutna nei ngai lo basin tite zan rei to takani hi tin a thut hmuna tang chuan a hanin beng ka nga ti chuan chu tlang atang chuan kongpui lam panin kanin kai thadun le ta nak mai kongpui kan han chuang chuak chu an veng chan ka mual le ka chung te veng chu chimle mar zong in then phok nga ya ri wangin anin thlenga thla ma sak phot chu ka han tuma ma se ni chuna du lowa
kanin mule kanin ton dan hi e chung te le midang tu bulama soiri suang cheo keman soitur ka ti hun che a thlen ma chuan e zep tlat ri don nia ani lowa e soi chuak ani chuan voi khat ma min mule ngai to lowang atia ke chuan enge han thopa han zep ngai na chan tu rom reng ka hrelowa ma se ka mule ngai to lo na tur thil thenga ngong thei thil ani donai chuan a thu soi chu zom turin ka in tiama aduangin chulai huna tang chuan kanin then sanga kanin mang tha ta ni in ka thlen chuan ka chung te ho po atu kuluka mo nei mai turan ni do wangin anlo la in puwa cha mup hloma zanarei khato na in zanti rang ma in kanin chung chu nuiri le paphok de fiam thu tho thom nen then khatla atu ka an thuam bel tur buain anlo buai nak hlom bok in chung ka lu ta thut thlenga ka thu phel deuh or tia chuan kanu tei phanu Emily chuan popi khoyangi le na mel hriat poi nei om si lawa karin ain le na tur hriat mel dai mai khoilam nu langi ri ma ti le miron thut chil chu haron rual ngala ke chuan khoya leng no ve in kho thleng hi anuam reu ema tlanga te ka han te kho thong pa boka tin ka changa Emily chuan nang ma in mo in hlau lo em ni zana tu ma nin puiloi tlanga khian an kal ngam ngai hlei nem an soidan phe chuan meichhia nulian lampang hi thuang riat kung hmuya khian alo thungoi reng thin an ti sin thuam riat kung khai hmui ma thia ke chuan o hmue a hnuai kha tlak lamphai kuam in phar po chuai mai thlir veng pa thutna tan arem chang em mai le ngala rei wak lo chu ka thu nge sin tin ka changa Emily chuan oya iti hlau mai voi khatma zara nang mai tlanga khian kal to mi chuang che mu lo tur mu ve palanga alo ti thai wak mayang che ha tia a mela chu athu tak em mai le ngal chuti lai chuan kanu tei kan bul deuh lo ka lo thu chuan kan ti chu alo hre phak voi ani nge yang mamboi engmo ina trapa hnena ilo hril mol chunia tina ron nui war maya Emily chuan hei puiloi tlanga ama chawin alo han leng velani oma voi khat ma zana ma chawa kal to lo turin kalo hrilani hi tina changa Emily tong chu ring deuh boka athu soi chu in chunga om zong chuan anlo hre phak khloma chuta tlanga keima ka len thu an han hriat hlom ta ka chuan in chunga om zong ti thei deuh tho chu keima chuan an mit chu a futa thup hlom mai le keila chu mi khwal eng chan chin ma hriat nei ve heklobi angai na hrelovin kalam hoi mak ti mel nge ni lau thong mel jok ti po hriat lawa miram mel tu te chu ken kwal hrek hloma chuta enge nia tlanga ka han leng chu makin van ti mel ve ka han tia in leng zinga au palam pakhat chuan man deu tang khan puiloi tlanga hian chanchin inge mo hi om le zau thina harau na chol hadam lo kho harina chen chile moni don ni nula pakhat kho har mel taka khi thum riat kung hnuai tlak lamphai rom thira athulai hmunia in soi hi anum le thina chuan zana mani chawa khi tlanga loilen vel min tingam palo hlomani ber himo a han ti dapa akianga mang rual vel thuve bok chuan he thil hi keizong ka oi zong poni chi lawa tu mit vai ni mo hangai ruat na amu sual thil le chuan midanga ngong thalo tak ani kal je na wang phenga hetiang bo ruak ron ni chuak ni mai a hian ka ngai ani aron ti ve bok in lengan ho nuwa chuan mutna te kan siam zui ngala ke chu in hnuai lama rum ol pakhata chuan ke main kamuwa muthuna chuan Emily thil soile in leng papahni de thil soi chu ka ngai tuara ora mai chu puiloi tlang chanchin an soi thoi zo chu hriat bel chak nain ka khat deuh tlat mai bok ka ngai tuana chuan sang pui chu ron lut ngala ka mu ve lea chu tlanga khomi ten an thil mu chanchin chu ka zo don ani tin karil ro chu ka siam fela a chan po ani chau chu zana chu tlang me chelengam om chhun ni the ka hriat wang ani ani chuan enge motak min hril tura nei ka ring tlat mai bok atu khwaron wara biakina in nei hun ser kan man lai chuan karil ruwa sang pui chu aron lang le ngal zok mai in nei na kal ve tura somna chang kalo hrimi lo khamol ka in ti ema chuti role ro chuan in nei somna chu kaushana an pon tir ve ka wangin khotlang mi puite chu som ve kan nia
chung jinga chona ma po tel ve wangin somna chu angai poimo ve kan ringril ro le no bok in nei hun sera zowa biak in kota thlan lak lai chuan biak in mazon chho tak mol oi tlan deu phol hun rem em maya chuan thalai le no pang then khatin thala lai chu anon thlir deu thup mai ka an muwa an jinga chuan an hnung lang fal deu taka chuan sangpui ama chawa kan lam hoya alo ding reng lai chu ka han mu thuai bok ka mu ve le a chuan kalom ruin mu le ka nga hlel to zia po kan hre chuang ngal uar mai bok in nei thalak lampo chungai tua zui lovin sangpui omna lampan chuan chungnai phul hun oi tlan deu mual rem le nuam tak maya chuan kalon chho zui tak nga la ma se asa ama luka sangpuin miron mel reng na mun kan thlen chho chuan sangpui mel reng mu tur cholo lawa min biru san dai ani don hi tin ama zong reng chuan kamit chu ka han len kual vel ngel thina ma se mu tik reng chu lawa are henare mi mai ni tuna chuan sangpui chu engwanga milong ngak lawa min kalbo san le dai nge ni ang ti tele engwanga ka nai lau em nge ani ti te chu ka ngai tua a huat thu enge motak soi ka nei tai mo kain ti thut man to hialani chutianga engthil dang ma ngai tu nei lawa sangpui ringut ngai tua ka mule mial lo mo tia ka mit ka len kol roi lai chuan aral hla taka sangpui kongkoya akal liam tur lai chu ka han mule tanul mai le ani po churon hoile debeya kamit chuan amel reng ani ti hria tak mai hena ku churon voya miron hui ta lo mai chu vele engdang ma ngai tu to lovin sangpui lampan chuan ka khalzui ta ngal wang mai are lo te a sangpui chu ka han phak thuaya akiang ka han thlen chuan molom na lama miron telpui tum do lo em ni ka han tia ani chuan ka man to lobani min hre thiam ro ti chau min changa ke chuan vointe chu molom ni nia thil dangril rupe ka ngai hleinem kan ti le shama ani chuan mijinga hi ka zo ve lowa ken thiar phelin sana ngai tlatani tin min changa chutianga min chan le zel dana chuan molom na ron tela tum don chuang lawani ti chu ka hre thiama ka som zui du ta bik lowa ngoi renga kan kaldun nak la chuan sangpui chuan popi thilang kim hi hriani langjong min latin ka kianga hian yom du to ho lowanga hanti sap maya athu soyom zia chu hre thiam lo tak mai hian enge soitum ichungchanga le chanchina hian thil in thup engemo omem ni ka hanti le tong maya ani chuan thil tam taka ka zalen amin dal saktu thil pakhata wanga zalen thailo le hadam thaimi lo kania chumila ka tanga min chhuwa zalen tu tur zong chuan hun engemo chung chu kalowa kwal to sin atile ta zela athu sayom zia chu ka hrelo tual mai ani ro chu athu tak tual ang thunga chuta ithu sayom zia hi ka hre thiam lo tol na chanpui ngai na pianga puitur chain kain huam rengania ka hanti tong maya ani chuan chutianga min chanpui huama ka hadam le zalen du tak zetani ngai chuan zanin hian ni janak lo ngana chekhan ka lo ngak le don chea ta chuan iti tur chu ka hril don che nia ati zuai deuh rai mai kei chuan ole ka thei te hani ngai chuan itana thil ti tluka chak engma ka nei hleinem tin ka changa ani chuan kalome tuna chuan in molom na lama min kirsan tori ta che mani cho omri ka due atia ti chuan adu ange chuan ril ru nuamzan lo chungchun ka kirsan le ta ni molom na hun man lai zong chuan chu molom hlimna le lom na chuan karil ruwa mun chu achang thei thlot lowa sangpui thil soile tranpui ngai na chu enge ni ang ti le ama jana khatiang taka hlim le loma in kom dun reng si kha voin lama mi zia aroin thak ta hlau le ka hria thiam lo thil engemo asoi mai chuan kamak ti le hria thiam lo ati zual ema zana lo nia engkim zo chhuwa vek hun chu ka ngak hlel em taringot mai ni ti chuan zan aruni tangeya ama zana sangpui milo ngana mual pong lampan chuan ka chuak ta ngal nan mai ka thleng chon ni po chu alo le reng to korwar fual nan mai hi ha ain me em mai le ngal
akiang ka thlen ve le a chuan iron kal thei mo tiro tlang lama buk hian I han chho le ang miang ti le ka kutamin kai chu ruala kanin zui chho le ta nak mai le tlang kan thlenga thuam riat kung hnuai thut mun kan han ram fel hnuwa chuan sangpui chuan popi irinang hi lonimi alo taila kala kairil ruput mang zong hi I thak vi kangem min han tia ke chuan enge soitum ka han tia ani chuan tuna hian kanina le ka engkim ka hril chekha dot vek lo ni ta sela mi hi I huat phangem atile zela ke chuan ilaka hian thinrim na le hona thinlung pu thein min ringem ni kan ti let ve thunga ani chuan makati khop mai ngaina na thinlung hi pule thein ken ring ngai mi lowa ma se ngaina na thinlung ilaka kaput mai le ka hmu tir phata tang cha ibula ka chak tat mai kha engna thonge niang ti hi kalangai tu thiam haulo ati sabbok ke chuan ka hnunglam tang khan min mu chiang thei re ngem ni tin ka han fiam zawa ani chuan kalna tur po shelo mel taka kholai itei kual kha chik takin kalo thireng to chesin hatia ke chuan chuti ni si engatinge ka hoi zaw viewin ken resia ka mu haulo che biru chung nem ni mino thieru gorenga kan tile ta zela ani chuan ole ka chanchen dik tak chu ka hril cheanga ingai thlang chaw ma chuan engai dan ma siam ri suang che a han tia thokalak le han nuwa chuan ke hi mihring kani to lowa kumsong thum lai liam to khan kanun na hinak sak kani to sin ma se ka tharau hian chol ha damna nei theina tur thudik ka thi chan tak hi puan chu ani thei ri lo wangin hetiang hian mi thale dik zongin ka wak vai ri tangut mai ni hi a han tia chu thua soi ka han ria chu min fiamin min ti hlawa tuma ka nga ya kanui te lam lama zain fiam thu huna po ka ngai lo thoin ka chang le ta thu taka kalak sak thei tlat lawani ma se ani chuan thu tak de mai hian min ring lo em ni chuan min han ko ta che ati dam thluam maya chuta zet zong a thu tak da na tang chuan kalaka afiam thu mai lo ti ka rethiam thara tim le zamru tak chung chuan ko tumin ka kut chu alama kan lekta ta chuan adara ka kut chu nga ka tuma borwa ka kut chu patlang tapur mai le ti sa reng chu alo nei haulo ni chuta zet chuan Emily thil soile papahni thil soi kha ka thilnung min lo sak to nula mel thale du sangpui chanchen hi ni ti kaman thiam zui ta hala ma se mihring ani lo ti ka hriat hnu apo launa le trina engma ka nei zui haulowa ka thinlunga atlang na tan le alaka kalun liam na chu abo thei chuang haulowa sangpui chuan min hlawem a hantia ke chuan chulam chu ka ngai tu mi lo engi tinge ichol hadam tu dal tu te chu min han rilte katilet ve thuaya sangpui chuan ramdanga lekha jira thin kania chutianga zina sang jok be se lekha jira ka hun ka man lai mek chuan ka chung ten hena tangin lekha ton kapa ko jiak nge ka donga chuta chuan ka sir zo huna in nei kalo tiam pui to ka ngai zong ka mangai em chuan thalo le mai tura hian nu pui nei tur thu miron sil ta thut maya chu thu ka han ria chu ka chung ril hi ake som kani ringot mai lekha ka zir thei lawa chok ei thei lawa kamu thei hek lawa chutiang kania wang chuan kanun na tan po a hlo ome tin kanzir tir tu te chuan ka chung te han cha min hruai ho ta ni in kan han thlenga ka ngai zong pui nei hun tur ni ka pain aron soi hun kha kar khat chau alo to wangin chanchin hriat chian duin ka thenu pakhat ka cha tira chuta ka thil hriat chu lom ka engkim ti dang lang vek tu chu hatia angoi da ta thok chu a han la le hal mai ka thianu chuan ka ngai zong tang min nei san lo zia le nupui nei po atum lo zia min hrilta chu chuan karil ru chu atinuam hoi maya kadam song thei hialani chu tianga thudi ka han riata ka chuan karil ru hrem na zong he kianga keima po kadam chho so tle maya ka lawa kadam fel chu hanile tareng mai ka handam fel nuwa chuan ka bial pa chu mu tumin alaka engemo hriat be sein lekha te kan thon thina ma se chhana engma ka dong lowa a mel mutur poin aron lan ngai lowa chutiang ani wang chuan ka pa chu ka chhuwa chalta
eng wanga tot manga miron bum tamai nge ni thu te chu ka zo ta tin khoya nge ka bial pa chu om ti la chu tu ma chuan min hril thei chu anom lo chan te ka zo thleng ta zela chu tiang ka zo sek ta ka chuan dam lo ho ka nia eng chan chin ma mi lo hril ngam lo wa kanunin ator pha an lo wangin ka thian nu chen chuan eng ma mi lo hril ngam nom lo wa lo ni ama ka bial pa mu ka du thu lekha ka ton te kha ka thian nu chuan trap zoi zoi chung lo hal thin ani oma adong tu tur om to si lawa ka soyom zia chu I hre thiam em min hring tu pa nge in ka bial pa chu kala ka tanga bo hlen turin ro manna lo siama kutpal tu rangin atual thi tir ni chu mi zong zong rin ta ni ma sela ka pa hi he khwa pa za kai le mi te hlau ron hania wangin tu man alaka thiam lo chantina thuan cha chuangam lawa ti chuan ka pa le kha miron thon kha ka han chianon leng maya chuta chuan ka bial pai nu pui nei tum thu le anei man tak lo thu chu in thup deuh mai hian alo in ziak tel reng chu lo ni ka chiar tir lai kha chuan om zia ka hre thiam lowa ka ril run na khan min buan la e maya engma ka ngai tu thiam lo wani huna lo her le dewa kapa laka chuan ka hel ta tel tel maya athil ti sual chu hailana ka mangai dana dikna hum him sak chu ka tumber ani chowa chuta chuna lo kapa min mangai em tu niang ka ngai khan keima ngai po chu amai bal thumnan mania intilum anga min lan tirin karuma min khai lum ta ni chu thua soi chuan engtin mo ipa chuan ama phanu nge ya khai lum du chemo ka han tia ka chek tlak tlak mai bok ani chuan zana mani chewa aruma kom lain ka mangai dana dikna le thiam channa konga engtinga phuba hon lak tur nge ti ka ngai tua kapaina chuan mana mu nge na tur ka ti tur ma kalak dan tur ka ngai tu mek lai chuan kapa chukaru maron lu ta ke chuan aru ka huat la to wangin en po kalo en du lowa ti chuan kapa chuan mamboi ithil hriat le ngai dan kha dik hau lowania rem ki ma kha ka phiruk na le huan na wanga thi ni lowa an thian ho in hnial boina kutpal atuar ta hlo zo kani enga tinge kha thila khan ke hi min rin thei lowa kalaka ithin hi arim reng mai le ka phanui nia I mangai ber pasalai nei nge hi ka du sakpui chele ka hlimna ber chu ni sin tin miron bia chutianga kapa mi wina kalaka han soita ka chuan kapa chuan min mangai thin zia te ngai tu le ta alaka ka helna zong zong po chu anem le ta deu kalaka chuan keima chu ka in thiam thei ta haulowa athil ti ni lowa ama hotu te lam kalo tang ve reng ni anga in ka in cheru le ta ema kapa chu ka khum kianga ron thuin kanau pan lai tang to ati thin danin cho kai du lo le kai lo piang hian bong nu te hi kain turin ran kena chu thil chu kain ma chuan akal son du ngai lowa chu tiang chi chuan ka cho ei lo lu tu chu aril ruwa hre oma enge motal ka ei chu adu ni karinga aril ru ti hre omna ti zual tu tan chuan tran ka du ta bik lowa bong nu te ron ken chu kalo in sakta ni bong nu te kaina tanga minit ni vela chon kamu chu aron chuak ta ema kamu hil zoi ta ni kamu thil nuwa chuan kapa po chu ruma tang chona chuak phei vea kamu thil thu le ka that thu chu kanu hne na wasila jana rei deu nuwa chuan kapa chuan kamu tui lai changa amu tui wang lai takina ron thowa karuma chuan aron lu ta ni ke chu ti lai chuan kamu hi lai chu kalo har le towa ma se ka bong nu te na dam doi khan mi chu ne ma wangin ka che hlei thei lowa ka zoi ngi mai chu hun chu kapa chuan rem changa manga ka khum kianga chuan hria wala chuta chuan mino tir ta ni asua sual thumna tan ama phanu athi sen nge po chu tiang chuan ati du nia engang pa nge mo kalo nei bik te re ni do ni arap thla ka sin hatia atho hal mai bok ke chuan chu tiang pa chu an lo om thei ni ngai mo iwa han wan duai ngai em kalo ti sap maya chumi zo chuan ani le helai muna hian khotual miten mechia khohar mel taka thon mu thuan soi fo hi nang mai ni em kan ti zom le zata ani chuan oni e tranpui tu le thu dikhai chu ko nga min pui tu tur hadam taka ka chol ve theina tur min pui tu zongin heta hian kalo ngak thina ma se tu ma min pui tu le min pui ngam anum ngai lowa chuai chuan ka hreom na le salta na min bel cha sakin
lau takin min tlan san le mai thin tin min changa ke chuan ipa chuan I thina chu engtin chi ange akal pui dan ni zel le kan ti le a ani chuan chu ka thina chuan kapa ain nam hnoyang ti ring tu anom lowa chu thina chu keima in ti hlumang veka tlang hriat ania a chan ni omla ka bialpa ka pasal ni mai tur ka sunna lual wanga an pual sam then mai box nen chu thudik kapa khai hlum nge kani ti le kapa hian hremna to tur a to nge na tan min pui thei anom ma chuan he thudik hi ka ha dam san thei lawani popi he thua hian min ringamin ka ha dam na tur min ngai tu pui thei ange matia ke chuan ipa po ka hre lem tin ka changa ani chuan ani po kumtam vak lo liam ta khan chatuan hun panin aliam ve do ni tuna hian kanu ladama kanu hna chuan he ka thu soi engkim hi hrilanga ani chuan alo hre thiam mayang tin hei hi kanu chui pedonia ti le lekha in thlep thathan mai kumtam liam to mi ni om tak chu ron phora min pek zom hal zat mai bok ke chuan ole hadam taka ichol theina tur chu kalo ngai tuange yang tin thu ka tiam ve a atuka chuan sangpui min hrilang chuan hne na chuan ka kalta ni sangpui hne na tanga ka thuria teng kim mai chu ka hrila chumi zoa chuan lekha in thlep chu ka pe bok anu chuan ka thil hril chu makti le lung chetak mai chu milo ngai thlak saka atopa chuan ka fanu nangma in ti hlum du mai kha karing ngai reng lowasin ma se ichunga khatiang ti tur khan ipa kha karing phal si lowa min ngai tam ro imo tuna chuan thamuang takin ichol ve thei tong chumo idikna hi karon puang chuak nge yang ati sap maya ti chuan sangpui nu chuan ka hnena tlangwal kan chung ko thodik mol phau thak le za thak tak ngai miram phor saka wang hin ichunga kalom tak zetani tuna chuan mamboi thi chan le a thi dan dik tak kan hretowa ani po thamung takina chol to nge yang ilo mule ni chuan ka mangai zia le ka ngai zia hi ilo hril do nia tin min hrila chumi zawa chuan keipo ka ho zui ve ta ni zanalo ni chuan ka thian chhara sangpui bok chuan kalung chu arang tileng thar le a mihring ani lo ti thareng to maila voi khatal han mu le chu ka chak e maya chuwang chuan tlang lampan chuan ka chhole tange nge ni tlang ka thlenga kan hoi kual vela chumi hnuwa chuan sangpui nge mai chu thuam riat kung hnuya chuan alo thu le wang to akiang ka thlen chuan kha ila chol hadam thei chuang nange ka tia ani chuan zanin ba khi chu he ka wa baina hmuna hian ka khosa to don silowa zanin tan chak mu le che ka thla hlelani ma na le tin min changa tuna chuan taksani pa ngai anga ain lan le towa ka kutte po mi mer sak le wong to mai kan han ngen deuh tral point miran do le tu taksa kanok ve thei to bok chuwang chuan chumi jana chon lim takin kan ti dun theya kanuya ka zai vel boka ani point ka kenga om chu nuama tin mi chu a thalel ve hle ninge yang atong kam reng a po mi huat lo zia a soi ve sap reng bok chutianga zan khotai rek thlenga kanin kom hnuwa chuan tuna chuan ka kala hun toe lim le muang takin lo umang cheo tin hadam taka ka chol theina turamin puya wangin ichunga kalong kher mai nang chuan min mu thei do lo hani mai theya ke ro chuan wana tangin chhumkar atang te khian kalo thlir thinang che tin min thla an kho thlan mo lampan chuan min kalbo san ta ni chutia zan thleng hnuaya hoipo hoilet lowa min kalsan nak lai chuan ke chuan ngai le thalil takin ka thli reng maya tlanga tanga thlan mol pan na konga achuk thla thlina chem zonga asam choleng siau le athuam no pheleng der te chu munom ti takin ka thli renga alan thei chung zong chu ka thlir zela alan theilawa apil bo ta hnuwa chuan ka thian ka hmangai na zong po zan khata min chu sak thei khoba danglam na khati nia he hring chan khuwa vela hian hring changin hanin tong ni la chuane khovel hi aba han wul moi ngai do ne thamuang takin cholang cheo ka han ti sapa chuta china chuan sangpui chu ka mule ngai ta reng lowa a tharau chu hadam takin a chol hlen ve ta ninge yang ma se voi tam ka mu po ni lo kha hun toi te lek chunga khatiang em mai ka thinlung min nei sak thei khoba danglam kha kadam chung zong hian ka thei hil thei to lowang tuna te hian
van ram chung kar tang te khian miron thir ve veng veng thini tlata hriat chang ka nei thina kalung hi zukhan tileng veng veng thina mole chuta china chuan chu khuwa po chuan an puiloi tlanga an hmei chu mu thin kha an mungai tami lowa zana po thlaieng lomin an leng le ngam to ni ome atia atop ta